P_d_p tena ih zu an man tu dah nge tih pawh hriat loh an man kha hei hi nia hei a awm thur mai a naw cement bawlhhlawh paihna ah hian an hal ral a a tam khawp mai a case za chuang kha nia ih zu hi hei zu bawm hi whisky chu inti ve ngei a K_D tih a ni a a man hi za sawmthum panga man a ni a a tam hem hem khawp mai a pui tak a ni a tam dan chu cheng nuai engzah man cheng nuai man te chu a tlin ka ring a a bottle chi te pawh an man tel a ni tunah hian north cement ihh bawlhhlawh paihna ah hian an paih a an sat keh darh a tikhan an hal ral kha a ni a hei a bottle pawh he lampangah hian ih a bottle chi te kha ih an ti keh a an vawm keh nge an sat keh a niang chu sah keh lai te pawh kha nakinah an tih lan kan ring a tunah hian khum mup mup mai a rim la nam chum chum mai a ni ih a tha khawp mai hei helai hi nawr hlimen bawlhhlawh paihna a nia hei bawlhhlawh pawh tam tawh khawp mai a engtia sawngbawl zel chi nge pawh ka hre lo va helai hmunah hian nawr hlimen V D P te hian zu an lei a an beih bua a an paih a ni hei zu bur hlir mai a nia a lo kang ral tawh a a chhin te hei hi a nia a chhin te pawh a chhin te pawh la tam khawp mai hei. Um khat pawh hi ih Mizoram chhungah chuan a to dawn a ni hemi hi ih a hmunah chuan za sawmthum panga pawh ni se a lo berah cheng zanga zaruk cheng sangkhat te pawn sangkhat thleng te pawn an hralh mai thei e chutiang vel chu a ni a a tam tham a ni case ta chuang kha chu kingfisher an tia hei. Beer a nih ka ring a beer a nia tam khawp mai ih heng zawng zawng hi Mizoram a a rawn lut hman tawh a ni ih Mizoram chhung North Hlimen khawdai tih ila North Hlimen atanga K_M sawm velah a nia an hmuhna kha ih tunlai chu kan ramah hian. Ih ruihhlo lampang hi a hluar nge ka tianga man tur hi a tam em em mai a ni hian an man mai a tui hian khu vut vut mai a ni rim nam chum chum mai a ni zu rim. North Hlimen VDP te in fak awm tak zet a ni. E khai a rim ringawt pawh ruih theih a ruih a ruih theih ta e tunah hian kan zo tep tawh a hei tunah ahh dar 12 leh min 23 a nia case case engzah vel nge awl a ni ang case riat vel chu la tling mai thei a case za leh engzah nge case za leh 20 vel a ni avaiin kan zo ve tep e min darkar khat kan sat ngat ngat a chhawk hmawk hmawk mai ni hian a um lah a an vawm keh pawp pawp bawk a hetia kan tih zawh hnu hian kan hal leh dawn a ni a pui khawp mai a rim ringawt pawh kan kai tlang viau tawh chuan kan hria eee khai a hur a pui khawp mai veng ro veng ro motor rawn kal. May ni sarih sangni 25 North Hlimen VDP ten chu chi hrang hrang yoga trip khat lai mai hei kan man a umm ah zu hi ah K D 50 tih te. Which ah hetah bottle ang lo glass glass ang chi pawh eng emaw zat a awm a hei pui tak a ni khi a chungah khian la unload loh khi eng emaw zat a lo awm bawk a eh khai hei tlaivar a kan buaipui ngai dawn tunah hian dar 11 leh minute 15 12 ri tep a eh khai hei kan buai dawn chho tan chiah a ni heng ho hi a glass a bottle hi engzat nge a ni tih pawh kan chhiar. kher dawn lo a ni umm a case in case engzat nge tih kha maw a bag bag hi hetiang hi bag engzah nge tih kan chhiar ang a a bag khatah hian case hnih zel an khung a chuta tang chuanin case engzah nge bottle engzah nge tih hi kan chhut chhuak dawn a ni umm dumping ground ah north hlimen dumping ground ah. North Hlimen khua VDP te VDP ten kan englo dawn a ni kan ti kan ti riral dawn a ni pui dawn khawp mai hei bike light in kan chhun a scooty light ten pui khawp mai. Vawiin ni sarih May sangni 25 North Hlimen VDP ten hei whisky chi hrang hrang thahnem tak mai kan man a hei Yoda strip khat kan man a ni a neitu hi kan hre lova hei a tam khawp mai. Leih buak vek sen pawh a vih keh pawp pawp sah keh pawp pawp a ngai dawn chu tur chu kan tlai tlai var thei mai dawn a tunah hian dar 11 leh minute 55 zan dar 11 leh minute 55 a ni a hei kan v vdp te nen vc te nen hun kan hmang mek a ni helai hi North Hlimen dumping ground a ni a a pui khawp mai tam tak a ni a tih ral lampang kan zo tawh a tunah hianin kan hnu hma te kan thian fai kan inhal ral vel mek a ni bottle ruak te kheza leh 20 vel. Kheza 20 bottle kheza 14 zawk a khai hei kan sahhawnna ringawt ah pawh kan za vai mai hi kan rui vek a ni a huin a huh a hu rim atangin kan uak pap pap reng mai a a khai kan president hian ka lang ve duh e a ti Daniel-a youtube channel ah upload tura pek tum mek a ni. Hei hi a neitu a nia. Aw hei alh tha duh lo khawp mai a.